Pathian thu thiang hlim ilo ngai thla ang u Genesis bungsom li le palina Josepha nawabo tin ani chuan in enkol tu hnena chuan khami te ipte kha an phur thei to kin bua tikhatla an tangka cheu chuan ibrung bula da cheuro tin kano tangkaro no kha an no pang ber ibrung bula da ro abu man tangka nen khan ti in thu ape a ti chuan ani chuan Josepha thu soi ang chuan ati ta a tin khwa awar vele an ni chu an sabeng tung tenen chuan an kal tir ta a tin khwa ata an kal chuak chu an la thlen hlatma in Josepha chuan a in enkol tu hnena thola mi te khawa umro tin ni phak vele an hnena engti ziange thil chhalova in rul ni kha kapu wain in na le ai en nange ani lovem ni hetiang inti hi inti swalani tiro ati a tin a phaka chung thu chu an hnena asoya tin an ni chuan a hnena kapu engti ziange ni hetiang thu isoi ichia hlo te hian chu tiang thil kan ti lo tur zia mai chu ngai te kan ibrong bula tangka kan mu te po kha kanan ramachangin inhena kan ron ken le kha engtin nge ipu inami tangkarwa emo rangkachak emo kan ruk theyang le ichi a hlo te zinga hian tu po I hmuna apiang chu thiro se keini po kan pu boya kan om mayange anti a tin ani chuan ole inthu angzel chuan niang miang ama ero chu tu po ka hmuna apiang chu ka boya a omanga nangni ero chu soisel bovin in omang ati a chu vele chuan manmo takin mani ipchu leya an la thla chewa mani ipchu an hong cheu boka tinani chuan an upa pera achana an no pangbir thlengina zonga ti chuan no chu Benjamin a ipa chuan a muta a chu vele chuan an silfen ti chuan pothlera mani sabeng tung chuan phurtir le chewa khwa chuan an kir le ta a tin Judah le unaw te chuan Josepha in chuan vathlenga ani chu ta chuan alola chewa tin ama a chuan an bokhup ta hloma tin Josepha chuan an hnena engthil nge ni inti tak ni keima ang mi hian ayan enthiam nge yangti in shelovem ni ati a tin Judah chuan kapu I hnena enge kan soita kang enge kan shilang engtin nge kan in soi venta kang le pathian in ichi a hlo te swal na chu a mu chuak ta ani hi ngai te kapu I boi te kan ni ta khi keima ni le akuta no an mu na po hi ati a tinani chuan chu tiang chuan ka ti lo tur zia mai chu akuta no an mu na chu hi ka boya omang nangni ero jong thamwang takin in pa hne na hankal ro u ati a Benjamin tan Judah na dil chu vele Judah chuan Josepha chu avanaya o kapu khongai takin kapu ichia hlo hi ibing shia ta thukam khat mi soitirla ithin ur chu ichia hlo chunga hian altir suang che nangjong faro ang mai inisi a kapu nangin pa emo unaw emo inneyim ti inichia hlo te himin zota tin kapu kein inhena hian pa putar takle atar lamfa no pangte kan neya chumi u chu athia anushina chonama chu ala oma apa chonama chu amangai hle mai kan ti a tin nangin ichia hlo te hnen a hian ama chu kamita ka mu theinan ka hnen a ron chhuai thlaro u iti a tin kapu keinin inhena taite chuan apa akal san theilawang apa akal san zongin apa chu athimai don sia kan ti a tin nangin ichia hlo te hnen a hian intlum ber chu in hnena alo chuk velo chuan ka hmelin mule to lowang iti a tin heti hi ani a ichia hlo ka pa hnen kan han thlen chuan kapu I thu chu a kan shila tin kan pa chuan kan le to ula bu tlem tal kan tan zuk leile ro u ati a tin keinin kan zukal thei to lowang kan tlum ber hi kan hnena atel ve ero chuan kan zukal mayang kan tlum ber hi kan hnena atel lo chuan chumi mel chu kan mu thei don lovani kan ti a tin ichia hlo ka pa chuan kan hnena kanupui chuan fapa pani mission sakti in shia e tin apakha chu ka hnena ta akal chuaka
po som fekin a ani nge yang ka ti a chumia china chuan ama chu ka hmuta lo wang fanga ti chuan hemi po hi ka hne na ta in shwai bova to swal azuk to chuan kalu chwa khilunga ina in thana in liam tir don ani ati a chuti chuan tai te hi kan hne na tel lova I chia lo ka pa hnen ka han thlen chuan anun na chu tai te anun na ne na in zom tla wangin heti hi ani anga tai te hi atel ve lo ti asiat fele athimayang ti chuan ni chia lo te hi ni chia lo kan palu chuak chu lungai na in thana kan liam tir don ani hi I chia lo hian inhena karon shwai le lo chuan a mo chu kum khwa in kapalaka ka phurang ti in kapalaka chuan tai te chungchang thu a hian amo phur tu a ka in siam to si a chuti chuan khongai takini chia lo hi tai te aya kapu iboya mi omtirla tai te hi a u te hne na chhoti rang che tai te a ka hne na tel lovin ka pa hne na engtin nge ka chho theyang ka pa chunga chhia na thleng tur chu ka hmuanga sin ati a bung somli le pangana a u nau te hne na Josepha ain puang tin Josepha chu akianga ding song song te ma a chuan a in sum zo talawa mi zong song hi ka hne na ta kal chwa tir fek ro u ti na awa ti chuan Josepha a u nau te hne na ain shia tir chung zong akianga tu ma anding lova tin a chapter ro ya ti chuan ai gupta hovinan shia a farwa chung te po inan sheboka tin Josepha chuan a u nau te hne na Josepha khakani kapa chu aladam mo ati a nima sela u nau te chuan an chang theilova ama a chuan mangang takin an omta ani tin Josepha vekina u nau te hne na khongai takina miron nai te u ati a ti chuan an vanaya tinani chuan in u nau pa Josepha ai gupta rama lu pui tura in shalakha kani nima sela hetakal tura mishela wang hian lungai suula ma ni in hodu heksu mi te nun na chandam turin pathianin in ma a milotir masa ane hi he kumni chung hian herama hian cha malotlata a kumnga alaba ka chumi chung zong leile hi a omlowanga bulak po om hek lowang ti chuan leya hian chithla te zwa saktur cheule chandam na ro pui takin nungdama ka omtir na tur chewin pathianin in ma hian milotir masa ani chuti chuan hetamical tir tu hi nangni in nilawa pathian ani zoke ani chuan faro pa a le a chung te zong sung ho tu wa le ai gupta ram zong sung ro rel tu a misiam ta a rang takin ka pa hne na han kal ula a hne na ifa pa Josepha chuan heti hiana ti a pathianin ai gupta ram zong sung ho tu a misiam ta ka hne na lo chukro reiron rial su ti chuan go sen ramai omanga ka kiang nge ya hiani omdonia nang le ifa tele itu tenen iberam rual tele ibong rual tele ine izong song nen chuta chuan keiman ka chomang che jam tur kumnga ala omsi a chuti lo chuan ilo re theida ange nang le ichung tele ine izong song tenen khan hanti ang cheu tin ngai te u nang mani mit nge le kanau Benjamin mit nge in keima ka nge in asoila in horengani tin ai gupta rama karo puina zong song thole in thil mu zong song thu hi kapa in shilanga kapa churang takin heta in ron chwai thlaturani ati a tin a irle anau Benjamin a ir chuk to ina chapta a Benjamin a po ir chuk to ina chapta boka tin a unau te zong song chu a fopa a cha khum ta chewa chumi nuwa chuan a unau te chuan thu kho chang an soipui ta a tin Josepha unau te an local ti thu thang chu faro ina chuan an lo sheta a chu chuan faro ali a che a lo te chu atilom hle a tin faro chuan Josepha hne na I unau te hne na heti hian tiro u in sa te chu bu phurtir ula chuak ula kanan rama kal ro u tin in pa le in chung te chu shwai ula ka hne na hian local ro u ti chuan ai gupta rama thil tha te hi ka pe yang chewa he rama thil om tha ber te hi in edonia tiro thu ka pe ya che heti hian tiro u in fanau te tan le in nu pui te tan ai gupta rama chang hian to lai lir te la ula in pa shwain a local ro u
in bungrua po ngai to adu su ai guptaram zong zong athil tha apiang hi inta anisi ati in shilro ati a ti chuan Israel fa ti chuan chu tiang chuan an ti a tin Josepha chuan faro thu pek ang chuan to lai lir te an hne na ape a kalkunga tan eitur ape poka an za hne na silfen in thlang na te ape chewa Benjamin hne na phe chuan tangka zathum le silfen in thlang na panga ape a tin apa hne na chuan hetiang hi athona sabeng tung som ai gupta ramathil thapur le sabeng tung nu som kalkonga apatan bu le chang le ei tur phur athona chuti chuan unau te chu atir chuaka an kalta a tin ani chuan an hne na kalkonga in haulo turin film khur ro ati a tin ai gupta ramata chu an han chowa kanan rama an pa jacob hnen chu an han thlenga tin a hne na Josepha kha alola dama ai gupta ram zung zung ro rel tu ani ti in an han shila tin athina mitsula an thu chu oi silo tin an hne na Josepha thu soi zung zung chu an shila tin a chuana tur to lai lir Josephan athon te chu han mu chuan an pa Jacob pathin lung chu a har ta huaya tin Israel a chuan atok ta e ka fapa Josepha chunung damin alola omani takhi ka thi mai nama ka zukmu ang atita a lalpan kan Bible chang chiar te ngai thatu zong zong te tan malmin som sakle chheuro se amen